Lal Isua hmingin chibai in zavaiin kan buk cheu a ni. Hei ah tunlai chu camping tih vel crusade tih te khatiang khan kan buai deuh char char a, vawiin khan West Phaileng atangin kan lo hawng a, tichuan i Vairengte lamah kan kal leh dawn a ni nak tip maiah hian. Chuvang chuanin a chauh pawh ka chau chiah lo na ka chau an tih ang deuh hi chuan ka awmin ka hria a, ka mut te pawh hi chhuak ang reng khawp mai a, hei ka van nei ka intih hle mai a, i Amveng branch te hi chu keima lo lawina ka rawn chawr chhuahna kha a ni pakhat a, chuvangin ka unaute ka chhungte awmna a nia, lungte pawh hi in ti leng ang reng khawp mai a, zanin pawh hi ka phur ang reng khawp mai. Tin, nula Arini hi in lo sawm ve bawk a, an ani nen hianin ani nen tila Cindy te nen a nih chu khitah Burma ramah Tahan-ah Ta Burma tuna an buai hma hian kan han kal a, an buai hma lawk khan rawng kan han bawl ho va, a kham patah te tin eng nge ni an lui lar deuh khi chinduin an ti a mi, khengah te khian kan lo han kal kual hrep tawh a, ka la hriat reng chu Tahan Faluda tui zia kha khatiang anga thil tui kha ka la ei leh miah lo ni te hian ka inhria a. Tichuan tuna Manipur an buai hma chiah sawn rawngbawlin kan va kal leh a, i Faluda khan lo nei ve a mahse Tahan ang khan a lo tui ve tawh hauh lo mai a, a kha ang te kha kan ngaihtuah chhuak a lunglen thlak em a kan sawi ve mai mai a nih chu. Hei zaninah hian eng nge ka sawi ang aw ka tia KTP chauh ni loin Tleirawl e youth te pawhin rawn inkhawm a, tlangval venpuia hoin kan en vang vang a, venpuia khu ti tiat an lo ni tawh te khu e hun hi zawng a lo kal ve zel a ni tih te ka rilru a awm a, ka hriat lai kha chuan a la te em mai a, amaherawh chu keini pawh khan lo upa ve tawh a ni ang tih te ka rilru a awm a ni, a lawmawm hle mai a. Thu ka sawi tur hi kan mamawh tlang ang chu maw, kan hrethiam tlang ang chu maw tih te kan ngaihtuah thar deuh lek a, in tan pawh youth ho tan pawh khan i hriatthiam loh tur a awm chuangin kan ring lo a ni. Amaherawh chu camping leh crusade kan nei a, ka au vak vak ang ka chuan au vak vak ka tum lo a, tuna ka sawi ang tiat vel hian sawi tluan zak kan tum ang a. Tichuan nula Arini zai tur pawh kha kan sawi zo law law phawt mai anga ka sawi zawh ah law law a rawn zai leh dawn a ni. Tunlaia ka rilru a awm lian deuh mai chu fiahna chungchang hi a ni a, zaninah pawh hian chu chu sawi kan tum leh mai dawn a ni. Kan chang inngahna ber tur lo chhiar ilangin Jopa Bung 23 chang sawm i lo ngaithla ang u. Ka kawng zawh chu a hria a, mi fiah hunah rangka chak angin ka chhuak dawn si. Tichuan, Chanchin Tha Luka ziak bung sawm chang thumah ngaithla lei langin, Kal rawh u, ngai teh u, chinghne zinga beram no awm angin ka tirh che u hi. Tichuan a tawp berah Genesis Genesis bung 22 chang khat leh chang hnih In heti hi a ni a, chung thil hnuah chuan Pathianin Abrahama chu a fiah a, a hnenah, Abraham a ti a, tin ani chuan, Heta hi ka awm, a ti a. Tin, ani chuan, I fapa, i fapa neih chhun, i hmangaih tak Isaka ngei kha hruai la, Moria ramah chuan kal la, tah chuan, chutah chuan ka hrilh tur chu tlang pakhatah chuan Halral thil hlanah hlan rawh, a ti a. A thu kan chhiar kha Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian, zan inah hei Evangelical Night Amveng Branch Kristian Thalai Pawl ten kan hmang a. Lalpa heti zat hi kan rawn inkhawm a ni. A tharin i thutak te min ngaihthlak tir la, hrethiam thei turin thlarauin min tanpui la, keimahni theuhah i thlarau thianghlim hnathawh rawn lantir la, i thaw kan hriat te chu a taka zawma nunpui nghal tur pawhin min tanpui ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil che. Amen. Le kan thupui nichinah khan ka rawn sawi deuh zuai a, fiahna ka rilru a awm tlat ka ti a. Tihian thupui vuah ta ila, fiah hi kan ngam tur a ni. Tiin thupui kha vuah ta ila, fiah kan ngam tur a ni. Thil reng reng hi a that leh a that loh te, a tak leh a lem te a lo lan chhuah theihna chu fiahna a ni. A tak chuan fiah a dawl vek a, a lem chuan fiah a dawl lo vek a ni. Tin, a lem ni chiah lo pawh thil inthat hleih zawng sapina a quality an tih pawh hi a lan chhuahna chu fiahna lo lan hunah a ni a. Kan ringtu nun, kan rinna pawh hi fiah a awm phawt lo chuan kan rin leh rin loh hi a hriat tak tak lo a ni. Evangelical Night kan hmanga inkhawm tha khawp mai a. Veng dangah pawh kan hmang thin a, inkhawm kim zan te. Tichuan kei pawh hi min sawm min sawm ve thin a. Refreshment te pawh tui thei ang ber zel an rawn buatsaih a, hruaitu te in a seng so thin khawp mai a. Khatianga refreshment a awm dawn chauh emaw engemaw bik zaithiam kan sawm chauh te, thusawi thin kan duh zawng kan sawm chauh te ni lo ah hian fiahna hi lo awm thin a ni. Kan chak zawng tak kai chuan tumah hi kan ngaihtuah awm lo. Nuam kan tih zawng tak kai chuan tumah hi a fuih pawh hi kan ngai lo tih kan ti thei vek mai a. Amaherawh chu fiahna a lo awm chiah hian tunge ka nih hi a hriat thin a ni. Hei tuna ka rawn chhiarah khan tin chung thil hnuah chuan Pathianin Abrahama chu fiah a ti a. Chung thil hnu a tih kha eng nge? A hma lamah eng thu nge awm? A hma lama thu awm chu mal ka sawm ang che a, chi tam tak thlahtu ah ka siam ang che anga, chi ropui takah ka siam ang che, malsawmna chi sarih. Genesis bung 12 Abrahama koh chhuah thu kan hmu a ni. A phur hle niang. A kalna tur pawh hre chiang loin a chhuak hmiah a ni. Hebraiin a ziak a, a kalna tur lam pawh hre loin a chhuak a ti a ni. Pathianin a tiam kha a ropui hlawm em mai a, Chi ropui takah ka siam ang che te tia, ka ti tha ang che te tia, i thla te chu mal ka sawm ang te tia, i kalna apiangah malsawmna i ni ang te tia, an chhe lawhtu chu keiman an chhia ka lawng a, malsawmtu te chu mal ka sawm ang te tia, kha ti em em a Pathianin a thil tha hlir rawn tiam te kha chu Abrahama pawh hianin harsa ti vak lo aniang, a khaw lama ta chhuak a, a laichin te zinga ta chhuak a, a pa in a ta a chhuak hmiah a ni. Mahse chung thil zawng zawng hnuah chuan Pathian chuan Abrahama chu mal a sawm ta a ti lo, a fiah ta a ti a ni. Kohna chhang ngei Abrahama kha fiah kher lo khan Pathian khan mal a sawm nghal mai aw. A thil tiam zawng zawng ti hlawhtling tur khan Pathian khan Abrahama kha a fiah leh phawt a ni. Tichuan fiahna chu lo kal tlang ta a, rinna pa a lo ni ta a ni. Tuna kan thalai dinhmun hi ka sawi duh lai tak chu engtin nge niang nangmahni tawngkam han hmang ta ila kan soft lutuk, kan nem lutuk, fiahna hi kan zo lo reng reng a. Hei tunlaiah Tawngtai Bethel Camping Centre atangin ruihhlo ngai an rawn chhuak a, e kan ram chu kan mang ang em em a veng tin mai a, a ruk ruk te insuam kha tiang chi te pawh kha a pung deuh a ni awm e, a eng eng emaw thu hi a tam khawp mai a, kei chu ka rilru a tiang hunah hian lo awm thin chu Job-a Job-a tawngkam ka rawn chhiar kha a nia. Ka kawng zawh hi Lalpan a hria, mi fiah hunah rang ka chak angin ka chhuak dawn a ni, a ti a ni. Kei chuan hetianga thalai an awm a, an dinhmun a ngaihtuah awm ang hian ka awm dawn lo, Job-a'n a tihna a nih chu. Rang ka chak angin ka chhuak dawn tih chu rang ka chak hi thil dang zawng zawng a chhiat vek pawhin a chhe ngai lo. Meiin an fiah thin a, thing chu meiah va daila a kang ral nghal. Mau pawh meiah va daila a kang ral nghal. Thing tha ber pawh va daila e, a kang ral tho tho meiah chuan. Hei ngiau te thing tha. Mahse mei chu ngam lo reng reng a ni. Thir hi meiah dah ta ila, thing kan ral angah chuan a kang ral ngawt lo a, mahse mei kha tihsat vak chuan thir pawh hi a lo kang thei nasa mai a, a chhe vek thei ni thir pawh hi a tui ral vek thei ni. Mahse rangka chak chu thing chhiatna te, mau chhiatna te, thir chhiatna te, engkim thil dang zawng zawng chhiatna ang meipuiah pawh khan rangka chak chu a chhe ve ngai lo a ni. Chu tak chu Job-a khan he tawrhna rap thlak tak a tawrh lai hian a sawi a ni. Ka chhe dawn lo. Mi zawng zawng an chhiat angah hian ka chhe dawn lo. Mi ina an tawrh theih loh ang chi ka tawrh hi ka chhiatpui dawn lo. Kei chu rang ka chak ang ka ni. Mi chu thing ang an ni ang, mau ang an ni ang, thir ang an ni ang. An inang lo ang mahse mei an ngam lo, kei chuan ka ngam. Mi tawrh theih loh hi ka tuar thei dawn a ni, a ti tlat a ni. Kan thalai nun hi mang an thlak ve ang reng thin khawp hian a hriat a, kan thi nasa lutuk te. Kei chu ti ngaihna te hi ka hre lo hma ang reng khawp mai a, ruihhlo ngai han tih te pawh hi Pathian hian Enge ni khang ho chhan chhuak tur khan min ti chiah lo mawn chu aw tei ka ti rum rum sin a chhan chu maw kan han camp pui a detox period tih vel hi an zawh tawk a nia detox period ah engmah ti lo in an dua piang an han tih sak a detox period an zo a Pathian thu tak an luhpui dawn chi an ning nghal chhuan tum nghal. Tiang ringawt mai te chu fapa tlan bo kha a pa khan a zawng lo reng reng. A duh vanga bo a nia. A duh chuan a haw thei reng a. Haw na tur a hre reng a. Khatiang duh vanga bo duh a lo haw thei reng kha chu a lo nghak tih mai loh kha chu a zawng buai lo reng reng a ni. Ka ka hrilh duh cheu chu. Nangni ngaihsak vak thalai te lawm zawng ringawt buaipui hi kohhran tih tur niin ka hre lo. Lal Isua hian chuti lutukin i ke thei dawma min dawm ringawt hi a tum lo. Company zawng zawng ni se thalai min veng thawng, politician zawng zawng ni se thalai min ngaihtuah, thalai lawm zawng ti thiam politician chu an tling zel a nia. Company pawh pheikhawk sang em em mai te hi engtin te rawn siam kan tih chuan kan bun duh a tha lai ten bike mawng er lutuk te engtin an rawn siam a an er theih em em khawp kei chu an phur ni pawh ka duh hlei nen a khalh tun kun daih sia a er tak mai han thut kan langsar kawngpui chairman hi kan ni ringawt mai. Hnung lam atang en phei chuan a khalhtu tukhum nge bike mawng pawh hi hriat hlei nen. Enga ti nge khatiang ang bike te kha an siam kan tih chuan thalaiin an duh vang a ni mai. Thil reng rengah hian thalai lawm zawng leh thalai nuam tih zawng hi kan buaipui tup mai a. Kohhran programme ah pawh thalai nuam tih zawng leh thalai ina kan tuipui zawng tur kan tih thiam hi a pawimawh kan tih khat ti vek kha ania. Lal Isua hian kan lawm zawng leh thalai nuam tih zawng hian min hruai a tum lo. Fiah dawl lo nih hi chu kan chhe dawn a ni tawp mai ni. Fiah hi kan ngam tur a ni. Abrahama pawh Lalpan a fiah a ni. Hei Bible ah hian kan hmuh chu Josefa kan hmu a, an ropui em em Faro dinhmun angah ding a, mi zawng zawng khawvel pum hian ṭam a tuar a, an thi an chhia maw ram tin mai kha an tlu a. Tichuan mi zawng zawng kha a ti alawm Bible in mi zawng zawng chu Faro hnen an lo kal khawm a ti mai a. Faro chuan chung lo kal khawm hnenah chuan Josefa hnenah kal ta che u lo ti. A ropui ka ti a maw khalai tak kha. Josefa hnenah kal ta che u tichuan a thu thu in va awm rawh u ti a ni. A sawi ang apiang va ti rawh u ti a ni. Khawvelah ṭam a tlak laia khawvel mamawh chu Josefa a ni. Engvang nge? Fiahna a pal tlang. A fiahna pal tlang kha a khirh a nia. Pathianin a mi a fiah reng reng hi chu khirh tak a ni. Dawtin maw Potiphar a nupui khan a pawngsual a ni ber a, a hmeichhia zawk khan. A duh lo a, puante tlansan a, min pawngsual tiin a puh let a zel a, tang char char e a tihsual ni lo a, khang zawng zawng fiahna kha Joseph-a'n a pal tlang a, sex-ah te, corruption-ah te a fihlim tih Pathianin a hria a, chuvang chuan kha ti khawp khan Pathianin a chawimawi ta a ni mai. Fiahna hi Pathian hian a mite hi a pe zel. Malsawmna pek dawn vang a ni fiah thin. Keini hi fiah hi kan cho tur a ni. Hei ni kuma upa upa Ara Lungmuana min tih kha kha kan secretary pawn min ordain ve tawh a ni kum khan. Min ordain dawn chuan kan nupa hian kan tang khawp a, coat te pawh kha thar kan han lei ve a. Tichuan a blackberry sah khan An an lut ve a ni. Thil hat to thei nia Blackberry sah chuan company tha an ni maw? Chutah an pheikhawk zawrh chu a zuartu pa khanin an rawn phawrh a that ziak an el thlep hnawk mai, el thlep let leh hnawk. Kan insuk a kan herh vial ang an herh khang zawng zawng kha a dawl vek a ni. A to pawh a to a ni. Fiah dawl reng reng thil chu a tlawm thiang lo. Company ina a brand maw a chhinchhiah Nike original, Adidas brand kan tih ang chi reng reng fiah hi an ngam vek. Khawchak lam atangin duplicate lo chhuak a ti lo. Adidas te pawh Adidak an tih Nickel eng enge ni kha Reebok tih vel kha Khang kha a anpui an rawn siam, khang kha an fiat dawl ngai lo. Company in a chhinchhiah chu to tak a ni. Fiah kha dawl tlat mai ni. Pathian hian min fiah zel. Tun hi fiah hun a nia dik tak chuan. Nilai zan inkhawm kan tlem thei lutuk a engvang nge kan tih chuan fiah dawl lo thalai kan tam em a. Nilai zan inkhawmah nu leh pa tlim an inkhawm. Kan biakin hi tih chuan an la khar vat dawn. Kum a lo kal zel ang a. Eng a ti nge? Kan lawm zawng thil a tel loh chuan kan kal peih lo reng reng. Fiahna a ni heng te hi. Hmanah thuthlung lui hun laiin mana lo tla, mana lo tla te kha fiahna a nia kawng leh lamah chuan. A chhan chu an mamawh ai tam daih Pathianin a thlak a, in mamawh chiah chhar ru tih a ni. Mamawh ai tam tlak a mamawh chiah chhar tur a nih chuan fiahna a ni. An mamawh bak chhar reng reng chu an buai vek. A uih lutuk a maw? Mana ei bang tawih kha. Chu chuan an inchhung ka chen hleih theih loh khawpin rimchhia siam an inthen thianghlim a ngai a, an buai phah awmzia chu Mamawh ai tam buaipui an buai a ni tih kha fiahna a lo awm daih tawh hmanah. Tunah hian tute nge buai kan tih chuan mahni mamawh bak buaipui reng reng nu leh pa hi anmahni an thi a, an fate an buai zel. Kei pawh maw? A unau inthah tum mai te nen hian tawngtai turin min ko tawh a ni. An inhmuhkhawmna chu court a ni tawp mai. Nu leh pa in in leh lo hmun tam tak an hnutchhiah a, sum leh pai tam tak an hnutchhiah a. Mahse nu leh pa an thi a, an inchuh ta a ni court ah khan. Unau inhmuhkhawmna court han nih tawp mai chu rapthlak tak a ni. Mana lo tla kha an mamawh ai tam a tla a, fiahna a nia. Mamawh zat chiah chhar an buai lo reng reng, a tukah a lo tla leh mai. Mamawh ai tam chhar apiang kha an buai an mang ang a ni. Chuvangin he khawvelah hian fiahna a ni vek engkim hi. Nilai thawh eh Inrini zanah dar a lo ri a, fiahna a ni tih kan hre lo reng reng. Kan duh zawng leh nuam kan tih zawngah kan kal daih a, kan thlarau lam nun hian fiah a dawl lo. Hetiang ang ringawt mai ringtu nun hi chu thlarau malsawmna hi a dawn theih loh. Chuvang chuan fiahna hi Job-a chuan min fiah rawh se. Fiahna chu ka pal tlang dawn, rang ka chak angin ka chhuak dawn a ti le. Ka sawi rei ta hle mai a. Dawt lehah chuan Pathian hian a mite hi a fiah reng reng hian thil tha lo a hmang tlangpui a. Smurna kohhran kha a fak tehlul nen a fiah dawn a, hei thih thlengin rinawmin lo awm rawh tih kha lar khawp mai thupuan bung hne khan. Thih thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna la lukhum ka peng che a tih khan a fiah ta a ni. Fiah ai awm theih nan inzinga mi thenkhat Diabolan a man dawn cheu, tarin a khung dawn cheu tih a ni. Awmzia chu Smurna kohhran kha Pathianin Setana hmangin a fiah dawn a ni. Setan kal bo rawh, ka hua che tia kan au rual vak vak te hi kem chhuah hlimah maw a kal bo dawn lo a ni. Setana hi Pathianin min fiah nan a hmang zel dawn. Thil tha lo hmang khan min fiah thin a, chu thil tha lo ah chuan tunge ding tlang kha a en dawn a ni. Sual hi Pathianin dah bo a tum lo. Eden huanah khan engatinge rul lo lu phal kan tih chuan rul khan a rawn thlem a, Pathian a inrawlh miah lo. Kha rul ina a rawn thlemna kha an pal tlang zo em en a tum a ni. Sual lo luh hi Pathian hian a khap dawn lo engtikah mah kan nunah hian. Pathian ringtu ni sia engatinge inchhungkua kha inbuai em em kan tih chuan fiahna, harsatna leh mangana buaina awm miah lo chhungkua nih tir min tum lo. Buaina karah amah ring tlat turin min ti a ni. A nih leh den huanah khan Pathian khan thei ei thiang lo kha engatinge dah a? An ei chuan an ei ni lah lahin an thi dawn. Chutiang khawpa hlauhawm chu Setana dah a ni zawk lo maw? A ni lo. Pathian dah. Sual khawih tur a awm loh vanga kan khawih loh ringawt hi Pathian hian a duh lo. Khawih tur awm reng chunga amah kan hmangaih vanga kan khawih loh kha a duh ni. Pathian khan Evi leh Adama te kha a hmangaih tak tak a nih chuan thei ei thiang lo kha dah lo mai se tha tur. Engtin nge dah? Fiahna a ni. Pathian hian amah kan hmangaih tak tak em min fiah zel. Thil tha lo hmangin min fiah thin a. Tih tak takah chuan nghei tih te pawh hi maw a awm loh vang pawhin a lo nghei theih khawp a. Tel pawh hi neih loh miau chuan nghei miau chuan lei tur a awm loh miau chuan a nghei thei a. A awm loh vanga kan nghei kha engmah a ni lo. A awm reng chunga kan ti duh lo kha pawimawh zawk. Zu te pawh hi kan hlau leh lutuk a, zu zawrh te hi kei chu ka ngaihdan chuan rawn zuar pawh ni se mi dik chu kan lang mai dawn alawm. Thil lo lut tur lo thleng tur apiang mai chhiat pui zel tum ringtu hi a ram dangah hian an awm ve ang em aw tih te hi ka ngaihtuah thin a, kan ram chu kan khap fai vek ringawt mai. Pathian hian sual khap a tum lo aniang, Luka bung sawm Luka bung Sawm chang thum ka rawn chhiar ah khan Chinghne zinga beram no awm angin ka tirh cheu hi ti. Chinghne dah bo kha Pathian program a ni lo. Chinghne um bo kha Pathian thil tum a ni lo. Chinghne zinga beram angin, beram chu maw chinghne chaw. Chinghne zinga beram a tawp thlenga che ve lo kha, kha zawk kha Pathian ina min dah dan chu sual min ti chhe thei zingah min dah a. Chung sual min ti chhe thei zinga chhe ve lo kha zawka kha Pathianin a a hmuh duh chu a ni. Leh tawp berah chuan fiahna chu exam ang hi nia. School naupang kan nih lai kan exam ang chiah hi fiahna a nia. Fiahna reng reng chu mahnia beih hi a ngai a, exam hi tam viau mai la inrawn theih loh reng reng an phal lo a ni, inrawn kha in entawn pawh an phal lo. Chuvangin exam reng reng chu mahni in kan bei a, khuaisawn kha kan chhang a, kan pal tlang theih chuan pawl kan sawn chauh a ni. Vanramah kal i duh chuan fiahna i pal tlang a ngai. Vanrama lut tur hian khawngaihna ringawt hi kan luhpui ringawt dawn lo. Kha Pathian khawngaihna chhandamna kan chan hnuah khan fiahna i awm leh a ni. Pathianin Abrahama koh chhuak a khawngaihna a ni. Abrahama pawh chhuak thlap mahse a fiah leh ngat a ni. Vanram hi chuti mai maiin a luh theih dawn loh. Fiahna pal tlang ten an lut dawn. Tin vanram chaw ni lo, khawvela kan awm chhunga ringtu nun thlarau lam malsawmna pawh hi fiahna pal tlang te ta tur a ni. School naupang kan nih lai chuan Exam hi awm lo se game hlang ni se kan han ti. Game hlang chuan pawl a sawn theih miah lo, a thiam theih miah lo. Chuvangin promotion a awm dawn reh reh khan, pawl sawn a awm dawn reh reh khan exam pui a awm zel a ni. Chu exam pui pal tlang te chauh chuan pawl an sawn thin a ni. Chu exam pui chu hei zirtirtu ten min han veng ta, min zirtirtu te khan in entawn an phal lo a, midang rawn an phal lo a, a huho a tih kha an phal lo reng reng, a mal a tih tur a ni. Fiahna hi a mal a pal tlang tur a ni a. Israel fate kha an indo dawn a vawi khat chu. Filistia ho nen an indo dawn a, Soko ruamah khan an pung khawm a, an indo thang khawp a maw? Israel ho chu a huho khan an indo a, an hneh zel a ni. Tuma'n Israel ho kha an hneh ngai lo, indona khan an chak lutuk a ni. Mahse hemi tum chuan a buaithlak asin. A huho a indo an tum a, an rawn kal a, Saula ho in sipai tam tak an rawn kal a, mahse hmelma Goliatha kha a rawn ding chhuak a, A huhoin beih a rawn tum lo tlat mai ni. A malin a rawn cho ta tlat mai ni. E, nangni Israel fate u, kan inbei ang. A malin kan inbei ang. Tunge min cho? Pakhat rawn inruat ro. Tichuan kan inmal bei ang a, a chak zawk zawk kha, khami thuhnuaiah khan kan awm mai tur alawm. A rawn ti ta a. An buai ta vek a ni. A huho a indo an tum a, a malin a lo cho sia, an buai ta a ni. Kan ram pawh hi a huho in kan harh thar thin a, Kelkangah pawh huho in bus kan hire a, kan kal lui lui a. Harhna kan chan reng rengin a huho zel kha nia Pathian min pek pawh a ni. Israel fate indohna huho a an hneh thin ang khan. Mahse tunah chuan a mal a fiahna hi kan tawk ta. Hetah hi chuan hmelma pa hian Goliatha paliana hian a huho a min be tum lo. A mala min cho hi, a mala rawn che chhuak ngam hi min zawng a ni. Chuvangin a mala rawn che chhuak ngam te khan enge Davida chuan Goliatha a beih hnuah khan eng dinhmun ah nge din kan tih chuan hnehna ropui tak an chang a. Tichuan Saul-a chu Pathianin a hnawl a, Davida chu lalthutthlengah a thu thei ta a ni. Amah daih khan Davida kha hriak a thi daih tawh alawm Samuel-a'n. Ngate hriak a thih khan lalthutthlengah a thut lo. Lalthutthlengah a thut chu maw hriak a thih hnu daihah fiahna a lo awm a, Goliatha a paih thla a, lalthutthlengah a thut phah ta a ni. Chuvang chuan Pathian hian a mala fiahna paltlang ngam te hi Chu lalthutthlengah chuan a thut tir dawn, malsawmna chu a dawn tir dawn a ni. Fiahna hi kan cho ve tur a ni a, kan chhiatpui zel tur in lo thil lo thleng apiang hi ka ngam, ka cho, fiahna chu lo thleng rawh se, rang ka chak angin ka chhuak dawn, Jopan a ti ang hian kei chu ka thiante inkhawm peih lo hunah pawh ka inkhawm ang, ka thiante an dak pawhin ka da ve lo ang, ka thiante an peih lo pawhin ka ti tlat ang. Chutiang chu Lalpan a zawm chu a ni. A thu Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.